Ole thiu tu ten zava in chi bai vek ule voin hi December ni som panga sang ni som ni le panga ani a ka channel hi subscribe lo te kanam chung han subscribe sakle turin kan ngen le chewa tin subscribe to te chunga te tin mi no thir sak thin tu te chunga te thinlung takin lom thu kan han soi ve le ani ti chuan hei channel hi content hi awang ve riau thin engemaw chang hian han solve zau chang te hi om lo thei lo wa chutiang kara kan content ti chuang ang te thanem ngai takin lo clear sak thin tu te chunga masa in lom thu thinlung takin kan han soi ani ti chuan hei country theu angin tundin hmuna Mizoram politics boruak kong rang rangin a oma hamar chuti kara chuan tundin hmuna Mizoram politics chunga thil lian tham ber chu kan hun kalta loka lai autonomous district council in thlan kha ani ome kha kan thria anga chuan a party mala sarkar na siam thei kha an om lo awang khan engtinge niang ti a thil akal kwal nu a voinlam ro chuan chanchin thar kan an hriat thei achu LADC in thlan zota ka seat la tamber MNF le tungdin hmuna Mizoram sarkar na cheltu ZPM 10 sarkar na introm siam turin ma an la a chatiang chuan tungdin hmuna moran bok fel ni in alanga tungdin hmuna hian ma an lang na zo fel thota an thok hodon ti thu kan hreta ani ti chuan a history kha a chin chuak deuh lek khan soidon chuan soitur kha a oma soita ang khan an in thlang kha an in thlan ma khan Congress party lam le MNF lam khan thoho na thuthlung te kha an siama lekha te pom mu tur oma ti chuan an in thlang ta a kan thria theu angin an seat lockdown kha MNF in pariat INC in pasari ZPM in paruk BJP in pahni independent in pahni ani a party mala sarkar na siam thei kha an om talova ti chuan MNF le Congress kha ol samte a thok duna khatianga mala mei tura ngai ani lai khan Congress party lam khan an tho hona ti top thu kha an chua thut maya social media pokhan long mu vek kha ti chuan kha an thu chua nu a phei kha chuan thil kha chiang lo tarwaya ti chuan MPCC vice president pungun lian chunga pokhan a soi thova puthan zara pon soi zwaya straight rural ZPM le Congress in tho ho tura ma an lak thu kha an soi ti chuan in rem na agreement po kha point som pakhat lai kha a lo langa social media khan kan mu amaro chuti lai chuan thila kala ti hian voina kan thu hriat te ro chu MNF le ZPM 10 sarkar na siam turin alairam legislator party andina ti kha anita thut mai ani engpo ni sela thil akal zel dan turte kan lo thlir zelanga ti chuan a in remna a chuan lairam legislator party andina chuta leader atan CM atan puti zakunga ZPM lam hi CM turatan ruat ani ti chuan MNF lam hian deputy CM te LADC chairman baka executive member pathum an changanga ti chuan ZPM lam hian executive member panga an chang thung don ani tiang chuan in remna kha ami a post thua khanin an siama chungpa khan in remna danga chuan khami post kan seizo ba kha office holder post te chu house leader le MNF legislature party te in biak rona no kha turani ti te ani tin an in remna danga hian lai ram mason na tur kong sang sanga thei top chu a tho ho te kha an siak lang tel boka tin chu mani lovim ami mason na rural pia lama hian lai tong lam hi ti mason tha an ti thu te lai tong mason zel na turata na na sataka malak te kha an soi bok ani ti chuan chungpa ka chuan sarkar intro man ni chuwang chuan thei top chu kum nga chung chu sarkar ngel nget tak
mai hemi LADC chunga hian siam ngai ni se an ti boka hemi atan hian thei top chua an tum thu te po an ziak lang bok ani nei hi apoimo khup maya chan chu anti defection law ve si lova an du party kha an va zoma ti khan sarkar na kha akal kwal koi noi zelmaya hei hian thil boi thlak tak mai tram liam ta LADC tram liam ta po kham kan mu ani khatiang em khachu thleng to lo se ti hi Mizoram mi pui te hian kan du dan ve kan ni te po arin om ani ti chuan hei MNF le ZPM thok dun hi tho dun tur thu hi social media site rang abikin Facebook lama te kan munual maya chunga comment tu tam jok chuam a then chuan nui za thlak chan a chan thu zong ten an comment a tam jok chuan an du thu sam bera chuam ngel nget tak thlekol mai lo in chutiang chuan tram pluana sarkar na siam kha an phut deuh thu te kha comment tam tak kan mu a then kha chuan ZPM lam kha an dem deva party rang biak kwal te an ti dewa khatiang kham chutiang bukin MNF lampo district council in thanzo ta ka seat la member si an tiang chi zong handem zong te kha an oma tiang chuan mi tam tak comment tu tam jok hiam an rin lo lam dei a thil akal tak thu te po an soilang tel bok ani chutiang chuan abera chuan LADC sarkar thar kal trana hian thil tam tak ngai thua tur oma chunga chuan abera chuan te kan soyang thleton mai lo member te po pakai kwal mai lo nget tak chan vo tha du wanga mun danga kal kwal lo tur kha khatiang kha an du thu sam kha ani tlan mai ni chutiang tur chuan hei kan LADC a member thlan thar te po hi om sela ril ru het le mu mal tak neya chutianga anom chu zoram mi pui te po hian kan phut kan clear thup ani chutiang chuan alai ram mason na tura thei top chua zel theinan po du sakna sangber kan han lan anita sela tiang chuan kina sarkar lak lo hun te thlenganga tikham sarkar an inform chho anga khatianga khan he lama pakhat alo bang le a chumi te chuan chumi te pola chuan chumi chu alu le dei si a ti a sarkar in thlak kwal chena kha ei tunlai khovel anga chuan achang kang to lo ani chuwangin a thei ram chuan thei top chu a sarkar ngel nget tak ding thei tura an MDC zong te po helam kong ril ru nget tak zuang lor dun lo chi ril ru te po an put po tul via vin kan an ria ke ngei po in chutiang tur chuan thei top chu a lai ram ta na mason na thok turin du sak na sang ber kan han hlan ve ani